cái ni zoram pona tan chuan Mizoram thlai hi kan ngai sangin ei kan chak em thina chuan hei kan nupa in lei te kan la a chuan a thei angin thlai te chin na turin kan han buat saya ti chuan bora a te an tram te kan kui tiaka friend an tram te tin bin te kan singa Mizoram marcha te tui tak te kha kan han sing boka chuan friend an tram po te hian kung zani som nga vel chu kan han phun son ve ta a bin po azam na tur te kan siama hian ei hun a thlak nan om em a chuan an tram po hi kan phun son bak tam tak yang borawar om hi alani a ti hian kan kata kan tawa badam nen atui khop mai ti chuan pathian in rem ati chuan Mizoram thai po tuna tanga rei lo te a chuan kan ei ve thuai thein kan in bei saya ti hian huan kan han siam ve ani kan nu paina kan thiamang tok le kan theyang tok ka huan kan siam te karan pho chuak ani eya cha kum to khop mai vairama om vong bung tan chuan Mizoram thlai hi kan ei chak em thina Mizoram thlai kan ei ve ngei theina turin ti hian kan phak tokin kan han plan ve ania ei ve chak te in omani chuan kan lam hnai mi te po ei ve vek turin du sakna kan nun hlan bok chu ni chuan hei hi kan huan siam ania kan thiamang tokin kan nupa in kan han ti ve a kan hlim ve em kan nun te ati hlimin kan ru te po ati hlim em a ara eya sa kom to hle ni thorim na phena lotin na a om tiang devin kan thorim chuan ei tur po alo om ve meya ti hian kan phak to ka kan the to ka kan ti hian Mizoram thlai te po in thon a har sa em rualin ti hian mani muna ti ve thei dan kong sang te ngei to a kan an ti ve chuan alo ti ve thei zel meya awai khatnan nimin lok khan friend an trampo hi kan tawa ate si kan la a kan kata tui khop mai ron ei ve ro ei ve chak inom chuan alen huna te po kanin pe don nia ei tur la tam don khop mai kong za thum don mai friend an trampo kanan phuna ei ve chak tan chuan minon hredon nia in pe kan hre hau love kan vai ta na ni e hei hi bin ania a tro chak em maya mu anuam em a voina azam na te kan siama kan ei thei thoi tura kan ngai friend an trampo hi atam thakop maya athak po tur Mizoram boxer rep te boxer ring te hanom ngei se kan wadu tak em engpo ni se kan lei tura nga yang